Um, UK Zofate Zoom kaltlanga inkhawm hi a bul atang ka lo zawm ve a, amar chu mikhual ang deuhin invisible in ka lo zawm ve zel a, amar chu vawiinah hei inneitu intekah hruaitu ten duhsakna min hlan a, hetianga sharing hun tha tak mai chang ve thei a ka awm hi ka lawm takzet a, damna hriselna min petu Pathian leh UK Zofa te hruaitu te chungah hmasain lawmthu kan sawi a ni. Le kan hun te a kal ve nual tawh a, Bible chang ka chhiar anga sharing testimony lam hawi a nih avangin kan chhungkaw chanchin te mahni chanchin te pawh tel pah zel turah ngai ila. Tichuan vawiinah nu te ni a lo ni a, khawvel hmun zau zawkah UK ah chuan Mothering Sunday te hmang tawh mai ila. Hmun dang tam zawkah Mother's Day a la ni a, vawiinah hian nu te ni pual ang reng deuha sharing pawh a bik a han neih a chak awm viau rualin ka rilruah tuna ka Bible chang chhiar tur leh ka sawi duh hi a riak ve tlat mai a, hun ka neih hun nei tura ka rilrua hun nei tura hruaituten min hriattir hmasak ber atangin amaherawhchu chu ka nu role tam tak a rawn lang ve dawn a, chhungkaw chanchin deuh te nih avangin nu te ni nen pawh inhmeh chho zel turah han ngai bawk ila ka lawm tak zet a ni. He hun tha ka chan avang hian Pathian thu thianghlim chhiarna leh ngaihthlakna in bul hi tan ang. Korin khua mite hnena tirhkoh Paula lehkhathawn pahnihna bung 12 chang kua i ngaithla ang u. Korin thawn hnihna bung 12 chang kaw thu hi chang lar tak a ni i ngaithla ang. Tin, ani chuan ka hnenah, Ka khawngaihna i tan a tawk e, ka thil tih theihna hi chak lohnaah asin tih famkimin a awm ni, a ti ta a. Chutichuan Krista thil tih theihna chu ka chunga a awm theih nan lawm em emin ka chak lohna te hi ka chhuang tawh zawk ang. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Hei he Bible chang hi upa tih dan takin ka tleirawl chhuah atanga ka Bible chang duh a ni a, ka phur min chhawk thiantu a ni. He Bible chang Pathian khawngaihna mihringte tan a tawk a ni tih hriatna thuruk hi chawlhna nuam tak a lo nih dan keimah ina ka tleirawl chhuah atanga ka tawn dan te leh tun thlenga ka tan chawlhna nuam a nih dan te vawiinah hian han share ka duh lai chu a ni a. Hei social media lamah tlangval laiin Sergi val kan lo inti lak lo a, Sergi val tih hming kha tunah pawh khan ka lang a nih ka ring a, Sergi Khawchhuak ka nih vang a nia. Seji chu Tahan atanga hmar lam let pan chhawng kawng pheiah sawn a awm a. Seji lar ve em em na chu kawng chhia leh lei chhia tih a nia. Lei chhe reng mai a, kawng hi chhe reng deuh bawk a. Seji, Seji ah kan pianga ka sei lian a, Tahan atang mel li vel a ni. Tah chuan lei let pa chhungkua ah harsa takin rethei takin kan khawsa chho a, a tun thleng hian kan la rethei reng tho a. Chutiang chuan kan hriat angin Myanmar ramah chuan lei let pa nih phei chu hahthlak tak a nia, lei let pa ah pawh lei let zau lo tak zim te nei tan phei chuan mahni ei khawp pawh hi thar a har em em a. Chumi piah sorkar-ah Socialist hun lai te khan sorkar-ah buh chhun tur an te kan lei let atanga kan thar eng emaw zat kha man awm mang lo khan sorkar-in an hauh bet tlat thin mai kha nia. Khang te kha kan han thun a, lei let pa tam tak chu sorkar-a thun tur pawh kan daih zo lo a ni. A daih tawk chiah chiah neiin thun zo vek ila ei tur a awm leh dawn si lo dinhmunah khan kan ding a, a chhan chu lei let pa, nu leh pa lei let mi an nia, hna dang an thawh thiam loh avangin kan sikul kalna Kan zirna atana mamawh kha kan lei let atanga chhuak buh zuarin kan rul a, kan pe a. Dam loh ni khuain buh bawk kan zuar a, dah in enkawl nan kan hmang a. Thawmhnaw thar kan duh ve, Krismas a lo hnaih chuan thawmhnaw thar te han nei dawn ila, buh bawk kan zuar leh a. Kan lei let kha kan ei in a nia, kan silh fen a ni bawk a, kan damdawi a ni bawk a, kan zirna a ni bawk a. Lei let pa tan khan indaih a har em em a ni, sum zawn dan dang kan thiam tlat lo a ni. Tichuan sorkarin a lo hauh bet ve bawk nen. Chungte vang chuan sorkarah thun tur nei lovin mi tam tak an buai a, a chang phei chuan lung in luh phah khawp tein buaina thleng thin a. Ka pa pawh tuna kan naupang ber unau nga kan nia, kan pang ber ka nun a pai lai hian Zoramah Champhaiah tawk fang chu a bi ruk phah nghe nghe a ni. Hetiang vel boruak avang hian. Chutiang chuan a ni a, chung lai te chuan lei leh a hun leh tawh se ka pa awm si lo, ka nu rai puar tawh a puar lian ve tawh khawp mai, a thla leh i lo zawng chuan ka chhinchhiah in ka hre tawh kher lo a, Chuti chung chuan tlangah kan kal a, buh chi hungna a ngai a, buh kha phai a nih vangin kan hung a, bawng leh ram dang ten an tihchhiat loh nan buh chi hungna tur rua te kha kan sat a, ka nu raipuar lian tawh tak chung khan tlangah kan chho tak tak a ni. Chu chu kawl phaia nu nu te tih ngai loh thil a ni a, chutiang dinhmunah chuan kan han ding chho a, sikul han kalna tur tha pawh kha a vang a ni. Pathian zarah zirna ah khan an kal chho a, pawl sawm, matric te Kawlramah chuan Myanmar ah chuan matric pass hian university kal nghal tur a nia hei Myanmar lam background nei chuan kan hria ang a, nei lem lo chuan kan hre lo maithei a. Matric ah kan mark a that chuan University a kan kal tur kha matric kan result kan mark khan a hril nghal a, damdawi lam doctor zir tur hian entir nan keini hun lai chuan subject nga kan nei a, sub total mark chu zanga a nia, zali chuang hmuh khan doctor zir theihna chance an nei a, zathum sawmnga chuang hmuhin engineering lam an zir thei a tiang chi khan min then tawp tawp mai a ni. Tichuan 300 30 chho vel a nih chuan economics lam te chung lai chuan an dah sang khawp a, medical leh engineering leh economics kha a sang pathum an nia. Pathian zarah kei pawh 300 sawmnga chuang ka hmu ve engineering lam zir phahin amaherawhchu application ah chuan economic zir tura tih economic zir tura tih kha ka rawn ni ta a, a rawn chhuahna ah chuan chu economics zir tur pawh chuan Kalaymyo-ah Tahan-ah a theih loh a, Mungyua an tia i tuna regional city pakhat ah a la ngai leh zel a. Chutiang vel chuan zirna kawngah khan keini chhungkaw tan chuan harsa tak a ni tih theih loh a nih avangin kan chhungkaw tana kan tlin tawk tura i A hnai vai ber in atanga kal theih kha Bible school kha a ni ti tawh mai teh ang. Chutiang chu nia rawngbâwl tum em em pawh ni lo maw rilru khatiang rilrua rawngbâwl tumna tleirawl lai rawngbâwl ka châk lutuk Pathian min kohna a ni tih lam vang pawh ni lo. Retheihna vang te leh kan dinhmun a zira kan kai theih chin ah khan kan kai te pawh tih la sual awm lo ve. Mi tam tak Bible school kal kha khang lai khan kan ni vek deuh tho a ni. Chutiang dinhmunah chuan an kai a, Bible sikulah pawh chuan a leiba nei rei ber pawl hi ka ni thin in ka hria, a fee te leh a lehkhabu man te pawh ni sela a pe tlai ber te kan ni thin a. Bible school ka kal hian kum 19 a ni tawh a, 20 vel chho kan ni ta a, kan tleirawl kan tlangval tawh a ni. Ka han sawi lan duh lai taka pawh ka nu role ka tih kha ni chin mi piah lamah khan Vaphai atanga hmar lam khuaah hian balhla a helin kan khar khawm a, kan lei a, inah kan um dul mai a, a hmin ve leh ta han bazar ah kan ka nu hian a zuar chhawng thin a ni. Chumi balhla hmin huna a zawrh hunah chuan kalpui a ngai a, Hero bicycle tawng tawh tak hnungah khan bawmrang lian tak mai, kut tah bawmrang lian tak mai pahnih khan balhla hmin kha kan dah kan thun khat a, chu chu kan rawn nawr phei thin a. A cycle kha chuan chi ni lo, kawng a chhiat em avangin a durh vek dawn a balhla hmin kha chu a nawr a nawr thlen tur a ni. Chutiang chuan balhla zawrh tur ni hi chuan ka huphurh khawp mai a, tlangval ve tawh kha ka ni kum 20 chho a, tlangval pakhat Tahan bazar a bawmrang pahnih khat a bal la phur a, nawr a kal nih kha ka zak a ni. Kan inti tlangval ve tawh a, kan sikul kalna ah te, varpui kawng kan kalna ah varpui khua ah te, tahan ah te, nula hmelhriat te pawh khan awm ve tawh teuh mai a, khang vel hmuh a han kal tur te kha zah Thlak tak ang khan ka ngai a, a in zak ve tho ang ni ve lo chutiang chuan bawmrang nena balhla nawr a kal kha zah thlak tak a ni. Chuvangin balhla phurh ni tur, zawrh ni tur hi chuan ka tho tlai thiang lo. Khawvar hma Tahan bazar thlen ngei ngei kha a ngai a ni ka rilru a. Chuvangin ni danga mut duh tak thin, tho tlai thin kha balhla zawrh ni hi chuan ka nu hian min thawh khalh hman lo hrim. Chutiang chuan kan nawr ṭek ṭek a. Tichuan, Tahan Bazar chu thim aw khawvar hmain kan thleng a, khawvar rualin ka nu ka phatsan ṭhin. Khawvar hma zawng kha chuan balhla kha ka ngaina khawp a, vawiin thleng hian ka la duh ber a, hei hetah pawh ka lei ve ziah a, ka ei ber a nia thlairah thei zingah chuan. Khawvar hma zawng kha chuan kan nawrna ah pawh a lo durh deuh leh a zawrh tlak lo tur deuh kha chu ka ei tak tak a, khua var deuh ta, min min hrethiam dawn ta tih chuan Bible sikul kha dar riat a tan niin khawvar kha dar ruk pawn se darkar hnih vel inkar kha chu khawiah emaw hmun danga kal kiang daih kha ka duh a, ka nu hnenah hei ka kal tawh dawn aw ka ti a, a hrethiam ve tho ang, e nia i tlai ange kal tawh rawh a ti mai thin a, chutiang chuan ka kal thin a ni. Ka nu khan a hrethiam turah ka ngai, a hrethiam lutuk ang, amaherawhchu chu min hriatthiam pui a ni, ka zak tih te kha ka tlangval ve tawh kan nia. Chutiang dinhmun atang chuan kan han kai chho a, Bible School chu kum 23 ah 2003 ah ka zo a, BTH Tuna ka thawh mekna Methodist Tahan Bible School-ah hian Bible School din thar hlim a ni a, thawktute pawh an la indaih lo a, Kohhran lama hotuten, hruaituten BTH ka zawh hma deuh atang tawh khan a hminga English lo tui hmasa ve deuh te, lehkha lo ti ve thei deuh Pathian zarah kan nih ve avangin duhsakna nen Bible school thar hei kan din ve a, i rawn thawk duh dawn lawm ni min ti a. Kei ka tan kha chuan lawmawm lutuk a ni, kan chhungkaw dinhmun leh ka dinhmun atang chuan rawngbawlna ni bawk, hlawh nei tur bawka kha kawng lo inhawng kha chu ka lawm em em mai a. Thenkhat phei chuan BTH zo chauh a BTH zirtir tura lak te chuan lo ti ve nghe nghe a ni. Leh vawiinah kan sawi duh tak chu chutiang dinhmunah chuan tuna ka rawngbâwl mekna Bible School lamah hian ka lut chho ta a. Ka luh hlim pawh hian ka zirtirte zingah Bible School rawn kal te nen khan kan kum kha inrual deuh thup hlawm a, kei aia upa te pawh khan awm nual a. Chutiang chuan kan han awm a, kan intitlang kan tlangval ve tawh a, intitlangval pawh a ni lo, kum pawh a tlangval hle tawh a ni. Hmanlai kan nu leh pa te hun lai chuan nise fahnih khat nei rual kha lo ni leh tawh kum 22 nih tum ka chu. Tah chuan Ka thawmhnaw neih ang te, ka dinhmun te kha ka inchhut a, in lama kan in din, kan chhungkaw dinhmun te, a upa ber ka nihna atanga ka nu leh ka pa phur ka la chhuak theih loh zia, ka thlahlawh tlem si zia te ka ngaihtuah khan ka insit em em thin a ni. Aw, Pathian zarah tun ang dinhmun hi nei ni mah ila, A, ka lehkha zirpui te, kei aia thiam lo zawka ka ngaih te leh i ka khami a zirna zawng te eng emaw zawnga ka ngaihsan bik lem loh te pawh anni chu zirna tha zawk, khawpui zawkah te, khawhla zawkah te hei an bei mek a tih ang chi khan a midang it sikna te kan ti dawn nge ni, midang thikna te emaw mahni ah induh khawp lohna te tichuan a rethei bik riau a inhriatna te, nu leh pa te dinhmun hriatpui bawk si, khawngaih bawk si ang chi vel khan min nei lian em em mai a ni. Chung vel lai chuan hla te ka phuah nghe nghe, hei vawilah sak ka tum a, mahse kan hun te rei ve deuh tawh kan sa thei ang emaw khawngaihna, Pathian khawngaihna tuna ka Bible chang chhiar kha ka tan chawlhna a lo ni thin a. Engtin nge ka ngaihtuah tih chuan chutianga mahni insit, hei inferiority complex te ka nei lian em em a vawiin thleng hian Mahni insit leh induh khawp lo tak a, Tahan lama thian ngaihsan ve deuh te phei chu nula lo ngaihsan ruk deuh ang chi phei chu Seji-ah Vaphaiah kan in lama rawn leng a rawn phei tur hian ka duh miah lo a ni, ka zak tlat a ni. Chutiang khawp chuan ka inzahpui a, ka insit ta. Khatiang dinhmuna ka awm laia Bible chang min pawltu ber ka innghahna, ka chawlh hahdamna a ni a, he chang hi ka khawngaihna i tan a tawk a ni tih hi ka ngaihtuah chhunzawm a. Aw, tunah thalai ka ni a, hei rawngbawlna a hming te te pawhin ka lut a, Pathian hian ka dil ni miah lo. Keia dil chhuah pawh ni lo, ka duhthlan pawh ni lovin ama anpui mihring ni turin min din a, min siam a. Keia dil ka duh vanga awm ni ila chu hei ai dinhmun tha leh ropui takah pawh ka indil chhuak mahna, mahse ka dil leh ka tum ni a nih loh zia Pathian chatuan hmangaihna a zar a, Khawngaihna vang liau liaua din ka nihna kha ka va ngaihtuah chhuak ta a. Chuvangin a thlawna he mihring nihna min pe a, a anpui nihna ropui min pe a, a fa atana min siamtu Pathian hian awm lova ta a thlawnin a khawngaihna vang liau liauin min din a. Chuvangin eng dinghmunah pawh ding ila he a khawngaihna hian min thlahthlam dawn lo a ni tih kha ka tan chawlhna a lo ni thin a ni. Chu chu Sangi leh Sawmparuk UK Zofa te kut London ah khan ka rawn chhim ve zuai a, khami kum kha MA Birmingham ah ka ka bei mek lai a ni a, khami tuma kut nu Pi Zamanthangi thukhawchang kha keima chawlhna Pathian khawngaihna ka lo chawlh ve thin dan nen khan a inchawih khawp mai a, vawiin thleng hian ka chhinchhiah nghe nghe a. A wording tak erawh chu ka tisual deuh mai thei a, mahse a thusawi kal hmangah khan Pathianin A khawngaihna a a enkawl phak lohna che hmunah a hruai ngai lo ang che, a ti. Chu chu tha hi ka ti em em a, kan pian hma atangin, mihring kan nih hma atangin tumah mihring nia tun dinhmun thleng tur hian tumah dil chhuak kan awm lo a, kan thil tih that hmasak vang pawh awm lo a, Pathianin a khawngaihna a chatuan hmangaihna avanga min lo din lek hi kan ni a. Chu a khawngaihna min din te chu a khawngaihna pawn hawn pawnah hian kan chhuak dawn lo a ni. Chu mi hrethiamtu tan chuan Pathian khawngaihna hi a lo chak tawk a, kan chak loh hunah pawh innghah nan hian a lo tawk reng a ni tih kha ka rilruah hian a lian em em a. Vawiin thleng hian Coronavirus avang te hi ka rawn thleng hlim deuh hlawlh a, thla hnih thum vel te chu ni mahsela ka dissertation lamah ka buai a, Chaw chhum thiam lo ber ka nia, mahni in inchhum vek a ngai a hetah hman a bung bel a hmanrua vel in lama kan hman ngai loh te nen chutiang chuan thil chi hrang hrang kha ka buaipui ve a. University lamin online course eng eng emaw technology lam thil an lo uar viau bawk nen chung vel te chu ka han buaipui ve a, ka rilru buai ve em em a keimahin keimah tawkah hian chutih lai pawh ka rilru a lian ber chu Pathian khawngaihna ka innghah a, Pathian thil tih theihna ka rin a, min dintu hian a thlawnin min din a, hei chen hi min hruai tawh a, engah nge tuna ka thla phan thar leh ang? Hei chen min hruai tawhtu a khawngaihna chak zia engah nge ka rin hlelh leh ang tih kha keimah hian a rawn lut leh thin a, chu chu chawlh nan ka hmang thin a. Coronavirus avangin chhungte Myanmar lam chuan ngaihtuah awm zual a, ka ngaihtuah ve a, ka pizawn a lo boral a tun hnai mai a, ka nupui amah chauhin a awm a inah. Chutiang vel te nen chuan ka buai a, chhungte ka intih ngaihtuah vel a, anni'n min ngaihtuah UK lama an buai nasa an ti ve bawk tih vel nen khan chutiang vel karah pawh chuan aw keia ngaihtuah aiin anmahni ngaihtuahtu a khawngaihna ang chhunga humtu Pathian kutan awm alawm tih kha ka rilruah a lian leh thin a, chu chu vawiin thleng hian ka tan chawlhna a ni a. Pathian khawngaihna hi kan pian hma atangin kan tan a lo ni tawh a, vawiin thlenga min enkawlna pawh hi a khawngaihna rah a ni a. Chu mi hrethiamtu tan chuan nakin hun lo kal leh zel tur eng awk eng ang khawpa thim pawh lo thleng dawn sela, he khawngaihna huang ata hi kan lo chhuak ngai lo, Pathian hian min lo awmpui reng a ni tih rinna hriatna ah chuan chawlhna kan chhar thin a ni. Vawiinah hian chu chawlhna chu Pathian khawngaihna man thiam a, chutah chuan chawl thiam te tan chuan dinhmun sang berah malsawmna an channa hmunah pawh chapo leh uanna tur a awm tawh lo a, Pathian khawngaihna zar a lo ni tiin inngaitlawm takin lawm takin Pathian rawngbawlin hun an hmang tawh zawk thin a. Dinhmun hniam ber leh chhe ber a dingte pawhin Beidawng leh mang ang lova Pathian khawngaihna inngah an thiam chuan hetah hian chawlhna nuam a lo awm a ni. He chawlhna nuam hi vawiinah UK Zofate leh kan zavai tan pawh hian chatuana kan chawlhna, dam chhunga kan chawlhna atan a tlak a ni, a tha a ni tih kha ka han share duh lai chu a ni e. Ka lawm e. Aw, hla chu ka han sa ve reng reng ange. Ka Chumi ka Bible school kal thawh hlima he Bible chang min pawlna hmanga kan siam ve ania, ka tingtang thiam dan te leh ka hla sak thiam dan te chu limit khawp mai a, amaherawh chu ka han sa ve reng reng ange. A ruat tur khawpa zaithiam ruat Aw, ruat tlak khawpa zaithiam kan ni ve si lo a, remchang neih lai hian in thun lut ve vat mai phawt mai a, khawngaihna tih a ni. Hringnun harsatna leh buaina te in lulinga an lo hran changin lunglam vaia Beidawnna te avanga ruma ka chauh changin Lalpa khawngaihna ah chuan chawlhna hlim nuam tak chu ka tawng leh thin. I khawngaihna ka tan a tawh a kang dawn lo chatuan pawhin i remruatna ka tan a tawh ka nun chhung zin kawng ka zawh mek laiin min tanpui rawh i khawngaihna phatsan lo turin. Ka hring chan nun ka thlir thin a, duh ai sam kim reng a awm si lo. Mahse Lalpan min hriat tir a, ka duh avanga awm ka ni lo. Chatuan hmangaihna ah chuan a khawngaihna A ding ka lo ni e. I khawngaihna ka tan a tawk a. kang dawn lo chatuan pawhin i remruatna ka tan a tawp. Ka nun chhung zin kum ka zawh mek laiin min tanpui rawh i khawngaihna phatsan lo turin. I Lalpa za ngaihna ropui chu ringhlel lovin aw aw ka nunna pen bosan lo la a kawng chu a thu chauh i ta hlimna lawmna a khawngaihna i nghah chuan a lo thleng ngei ang i phur chawk turin. I khawngaihna ka tan a tawp a kang dawn lo chatuan pawhin i remruatna ka tan a tawp ka nun chhung zin kawng ka zawh mek laiin min tanpui rawh i khawngaihna phatsan lo turin. Ka lawm e, Lalpan malsawm cheu rawh se.